in hi April ni som pakhat zandar som pakhat le minute som li ani a tuna hian dar som pahnih lechen ve hian in atang ka chha kanga chanin kazin na current vlog dona chan kazin deuh thut dona chan chu vo in hi Monday ania Tuesday Wednesday hi ka guide rong kal don lawa ka supervisor chu chen sa kala a chuanin ni som pali hi Ambedkar birthday ania so panga Good Friday ne tun kar chung zom ka all ve ni chu kazin thut dona hi Tamil Nadu ka chung zom ka kal chak na em ka kal thai si lau hun ka nei lau wa anga ka kal thai si lau na ka kal dona chuanin kazin na current vlog char don ya in lau en sak theu don ya bye all sam thei ang ber tur le ke ma hadam na turin sleeper bus ani boklen yan sleeper hi ka kalpui don ani zingdar khatle chan ve bus ron thleng tur kha tlai deuh thlek dona chu wan chun dar khat vela hian ke choka in atangin bus station hi la em lo bok nen Tamil Nadu a hian transportation hi a olsam a 24/7 hi government bus a service a private po a rualin tuna hi chan government hi chu kalau soi big tang zo kanga government hi khotin kal a uma he ka na hi atte de wangin talukan ti ang khani ta a achena hi chan darkar khat kal no a bus station danga bus danglak achena langai ta chutin dilawa chuan atam zo ka hi chan khotin kholian pa ngai Tamil Nadu a kholian pa ngai hi chu bus station tina hian khotin hian bus station po hi kan nei fekani chu wang chuan ilo zin ani chuanin bona tu renga umlova 24/7 government bus service ani tikha shetur ani a chuanin aman po kalthui timang cheng song po hian thui deuh a kal theya zani phei chuan atam dan tur chu wang chuan aman hi ataw lo ani kan kal thui ngai to chuan tikha karan sei du a zin mi te tan hian hetiang hi anwa em a ngeva buklok po ngai si lawa kal che hian pasa chuan kan kal ne tur kan cheya in lo ko mu me a hei kan khoba station chu ani a auto ho po hi an ong ve renga man mei turin akyanga hian two wheeler parking lot a oma chuanin hei hi athla po ada theya nikhata hian cheng som in kan da china chuanin himdam takin a lo ong ve reng zela zin mi te tan po olsam em a from your video. Last one right tihian achung hi slipper ani a ti achung a hian ka chuang dona chuanin hei ka phone hi alo thi de a kalak chhun zum thei to lova lo she thiam donia pasi agency book ani wangen hei ka book na no ni min lo men pui ve chara fel khop mai tihian zin kong chu katrana khovar huna kanin mole donia oh
ka thlena ina kan kalme kani hi ka scooty ho ani a zarukin nikhat ka ho ani chuan hei ka kalna chu ani a Rameswaram ani a Rameswaram hi kan hriat tlang lon thei tur chuan Dr. APJ Abdul Kalam the people's president kan ti mai kha khami pian le murna le alungha na kha ani a adang mun moi tak tak te karon tilang dona ilo thlir zel don nia train ticket ka book lo ka ti hian ka hole na tur khote ania wangin bus le train chi akal boxia ti hian khwa chu ka function dona min lo clear zel ro o kong hi a chelut tuka video po hian hnum lo khop maya min lo shet thiam nge ka be sei ani hei hi Dr. APJ Abdul Kalam in House of Kalam chu ani a tlo tu an om ve renga phekhok ero bun luan phal lawa chuanin camera le video po la kan phal lo ani a chuwang chuan headlights in cha kalo la don ani a House of Kalam sa hian mishing cheng to lo ma se Dr. APJ Abdul Kalam a kalsan tak athil hlu tak tak te la oma ale khabu a achievement chuanin a uniform hak to te ale khabu te le akalsan tak abung ro hlu tak tak te lo la oma arau puin a hmu nom em ani
chuanin balhla na a hetia cho ei hian la chinga plate mang lovin ma se achang chuan alo fai vek lova ti hian ei ma hian han sil pheu pheuila an mani pon an ti dan ani a hei hi local chuan Tamil Nadu lamai local chuan lo ti ve zia thin don nia tui hi atamangai lova chan chu asira I hetia thlithlatur kan ni wangin aming chawin tui kha kan lei don ani ka video hi atam thama wangin hun khat ringot po hi asai lu tuka chu wang chuanin abung te tein karanda don ani chuan Rameswaram ka kalna hi Hindutana mun poimo tak tak te oma Hey hi ka next location tour Dhanushkodi, the last land of India ani a next video I details in karon tilang donya o chuanin tun video min lo clear sak tu te zong in zawain kalom bye bye, thank you for watching.